chỉ về cái là hay tôi nó còn là hi tấm mà trên cho những số mới thấy à pandal Hmeichhe Inkhawmpui Lian pandal tu này bên hi niruk Wednesday ania March chuan tại đã thum về là Kolasib kan thleng tha a hi ni lai zana pandal dan ani a chuan Friday zana tanga tan tu ne Inkhawmpui hi Presbyterian Hmeichhe Inkhawmpui Lian ania chuan ki ni hi production lampang boy pui tu kan ni wangin kan kalma a tunan kan fit don ni pandal capacity hi 12,000 sang singkat sang ni borvel antia chuan hua plastic chair wai mattress leng kan tiang chi nung chi plastic chair tiang ve khan thut nei chu arrangement an siama lian khap mai KTPJ conference kan man hun ber West Phailing pandal ai kham heti en mei chon alien zok kan ti ni kan mit ta chuan hetlai hiam kan bung ro sang kha lo om ta ni heng kan bung ro mang hiam mitam zok ten an lo thil theina turin live telecast kan ti dona tai hi kan bom tu ania tang hian thla kan langa camera pathum ngan da anga so pan side camera pakhat kan da bokanga chuwal to chunia natang hi lo local khom lo anong kal khom ka ring tuna hian dariat to a chuan hei kan muang hian hengo hi Inkhawmpui chunga thingpui semvel tur ho an liang chuan ani ho hianin zanin hian Wednesday zan hian training an nei dona chuan local khom nak at hian chuan a chen khan mi sanga rual bor vel an tong trai boka chuan hei ke ni pokanin fit ve mek zela kan len fit zo lo deuh heka kan fit zo trap to ka ringa hi achunga tanga pandal lan dan chu nia soi nu pui dum khop mai Hmeichhe Inkhawmpui Lian nei na mun tur pandal chu lam tol po zau tha deng e stage Zalina rehearsal nei dum tekha hela garole bronze bal te kha thule taila thame car all of them let card run some from car chuta ila heta malama ya lokaru andung la bahan thu lawin heta amala mata ya thua tuna chuan stage a kan lo nang stage an la pha lo nak tu ba chan pha ka ring to a an pha ma lan dan hi kan mu ngai tat pang hi toilet te pom don ni khu Hmeichhe Inkhawmpui Lian a hian fellowship ti velte variety program ti velte om ve ngai lo wangin green room hian mamo lawa siam ngai ka lo bokani
tu zarina thingpui lum tura an ko khom hi thalai zariat bor vel an ni tam map khop mai thingpui lum tur po em stage po alian thaviau mai song khat song ni chong li stage chong li tuna chon pandal lai tak stage lai tak amor tanga pandal lan dam tuna Hmeichhe Inkhawmpui Lian han lo solo don ta ang la hat ye hiam ni pui hu don ni nuam tham ve ho tang te khat la han sai chu Pon la ba ta kha rum kan lo me mo KTP member Pon la ba ta kha rum kan lo me lo lu se ru khai 9:56 ari to training ho pokan zauti ti to ke ni pokanin kan signal te kan te sa tha thokata chuan live kan en theina tura kan man ro man tlang pui tu na kan lo enanga hi kan main mixing na mun tu chu ni ta chon tai a bom bi ka hian a main a hian camera pathum kan da ni camera kan pathum kan da chon ta hian active sound ho Hmeichhe Inkhawmpui Lian 2019 hi active sound in anti dona sound chon hi kan man tu chu ni a kan man tu chu ni a hedarang hian mizoram mun sanga LPS le zone kal tanga kan live theina tu chu theina konga kan khol poi mo ber chu hemi hi ni chuan camera hi avain pali kan mang dona hi an omna tanga stage alan dana ni ang ver khani a kan thenin kan tirang le zuayang nga chuan kan bom atanga achung sanjong an khoi pha chung rang wania ro so da lung ve tu rang ai ni chumi ni wang chuan hetan floor fan hi kan keng ta ni ti te kha kan report tel bak ani kan line ni thaveka chuan tuna chuan kan thanina kan chhonga kan thanin te ka kan tilang lai zoi anga chu pho chap takin video kan siam ni chu 10:49 mapuya mutodon hetlai kan rena room tur ani a new Diakkawn Presbyterian Caution junior department hall kan riak don hi kan room lan dan chu ni chuan tuna hian 10:49 ari to a pandal tang han kan let chi a hi thosi lo kan mu thosi om deuh tlat an thok do sa pandala po thosi tam chuan hi laptop hi kanom chunga Inkhawmpui zo vela kan export thin na tur ni a laptop thar Dell G3 i7 8 Gen ania theuneu lo khop mai he laptop hi chone hi kan duplicator ania DVD duplicator hatarang hian kan duplicate anga inkhom khat kha songa zen kan thal don ni ama pui poi bol fai che chon tai ka mut na tur ania ta hi kan ro bye bye